Nazareth Isua Krista hmingin chibai ka buk a che. Hei tun tumah hianin ngaihdamna tih thupui a neiin sharing tawi te ka rawn nei dawn a ni. Ngaihdamna hi Kristian nunah chuanin thil pawimawh em em mai a ni a, Pathian hnen atangin kan sualna te ngaihdam kan inbeisei a, Pathian kan dil thin a. Sual ngaihdam loh chu vanram kan kai dawn lo tih kan hria a, chuvang chuanin vanram kai duh vang te leh Krista hnung kan zui duh vang te, Pathian ngaihdamna kan beisei hrim hrim avang te leh he khawvela nun nuam zawka kan nun theihna tur atan hahdam zawka kan awm theih nan Pathian hnenah kan sual te kan ngaihdam kan dil thin a ni. Chu chu a tha a kan tih tur dik tak a ni. Chutih rual chuanin mi ina kan chunga'n thil tihsual te kha kan ngaidam ve em? Mi thenkhat chu mi in chuti chuan min ti na a, rilru na deuhin min siam a, sawpa chuan ka rilru ti na lutuk a entir nan ei ka mahse ka ngaidam tawh a, mahse han tih leh mai te kha kan uar thin a ni, keimah pawh kha ka ni thin a ni. Mi in kan chunga an thil tihsual te ih kan ngaidam a, kan hria a, kan hriat chhuah chu changin tikhan va tih let leh chakna te rilru nat vawng vawng chang te kha kan nei leh tho thin si a. Kha kha ngaihdamna tak tak a ni em? tih kha ih keimah pawh kha ka inzawt fo thin a, mihring nih chuan khatiang kha a awm ve thin a ni. Rilru intihnat tawn te pawh kan tum vang reng pawh ni lo khan a lo awm thin a, tum vang reng te pawhin a lo awm thei awm e. Ih eng nge ni, chet fuh lo vang hrim hrim te pawhin mi rilru han tihnat vawng vawng te, mi ina min han tihnat vawng vawng te pawh a lo awm thin awm e. Chungah chuanin kan tih tur chu ih. Pathian, Pathian ring chung zelin, Pathian hnena kan sualna te ngaihdam dilin, midangte ina kan chung han thil tihsual kha kan ngaidam ve tur kha a lo ni a. Efesi bungli chang 32 han en ta ila, inkhawngaih tawnin inlainat tawn ula, Pathianin Krista a a ngaidam cheu ang khan in ngaidam tawn rawh u, a ti a. Mathaia bungruk chang 14 tanga chang 15 kan en chuan, An bawhchhiatna ah mite in ngaihdam chuan in pa vana mi pawhin a ngaidam ve ang che u. In ngaihdam lo erawh chuan in pa in in bawhchhiatna te a ngaidam bik lovang che u, a ti ni. Lalisua in tawngtai dan min zirtirah khanin mi in ka chungah thil an tihsual te ka ngaihdam ang chiah khan nang pawn min ngaidam ve ang che tih kha a ni a. Pathian hmangaihna leh Pathian ngaihdamna i Eng nge ni, a san zia leh a ril zia leh a theihnghilh hmak zia te kan hre thin a ni. Nimahsela mi ina i chunga an thil lo tihsual, eng ka ngaidam i ti a mahse i rel zui tho a, i kal eng nge ni, i kal pel thei lo, i rilru la tih nat tho si chuan khami ngaihdam ang khan pa khan a ngaidam ve dawn che ang khan han ngaihtuah ta la. Hei hetah pawh hian in ngaihdam loh erawh chuan Mathaia bungruk chang 14 tanga chang 15 hian in ngaihdam loh erawh chuan In pa in in bawhchhiatna te ngaidam bik lovang chu u tih kha ni leh si a, kan ngaihdam loh angin nang pawn min ngaidam lo ve rawh tih ang te pawh khanin a a dah thei awm e. Chumi ni vang chuan mi enge ni kan chunga thil tisual tute kan ngaihdam hi a pawimawh em em a ni. Umm keima nun bik atangin han en leh dawn ta ila midang nun han sawisak vak tur kha ka hre lem chuang lo a, enge ni mahni experience chin zel atang khan ni ta sela keimah pawh hian thlarau siam tharna Ka chan khan pa in ka sualna te a ngaidam a ni tih ka hriat hnuin Pathianin a thu hmang te min ngaihdam thu te tikhan ka dawng mawlh mawlh a, Pathian nena inpawlna nung lutuk mai kan nei chho a. Chumi hnu chuanin mi chunga ka thil tih loh sual lo lo tih sual tawh te ah khan ngaihdam ka dil leh kha a lo ngai a. Tichuan a remchan dan ang ang khan tikhan kan be kual a, message te ka thawn a ngaihdam te ka dil tur ang te kha ka dil a. Chumi hnu leh ah chuan mi ina ka chunga ka thil an lo tihsual tawh ka naupan lai atanga ka rilru an lo tihnat tawh na te leh thil hrang hrang keimah tawka ka lo tawh ve te kha ngaihdam kha lo ngai leh ta ka ngaidam tawh emaw ka lo tih kha mahse ka ngaidam tawh emaw ka tih fo thin kha ka han ngaihtuah chhuah leh hian min ti na a tihnat let ve chakna te hi ka lo la nei thin a khang zawng zawng khanin Pathian nena kan inkar kha duh angin a lo ti tlang lo thin kha a lo ni a. Chumi sual mi ina ka chunga thil an lo tih sual tawh ka ngaihdam dan bik chu tunah hian ka han sawi lawk ang a. Umm Pathian hianin mi a pawl duh hianin fianrialah pawh mi a pawl thei a, biakinah pawh fellowship kan neih lai te pawn kan inkhawm lai te pawn kan tawngtai lai te pawn keimahah pawh vawi tam tak tiang chuan a ni fo thin a. Chuan chu bakah chuan thleng ka sil lai te, hmun ka phiah lai te, ka insuk lai te hian Pathian aw te hi ka hre thei thei viau a ni. Ih. Chuvang chuanin Pathian hianin i hna tenau ber ni anga kan hriat inchhungah pawh sekrek ni anga kan hriat te kan han khawih hian tlawmna nun min lo zirtirna kawng kha lo ni khami khami nen khan tlawmna nun karah khan tlawmna nun tlawmna nun lantira khami kan hnathawh. Atang te pawh khanin Pathian khan a aw te kha min lo hriat tir thin kha lo ni tih te ka man chho a. Tichuanin chu chu topic dangah sawi a ngaih pawn kan la sawi tha leng a, chumi bik chu han dah tha rih phawt ila ngaihdamna chungchangah khan tlai khat chu thleng ka sil a ni. Ka thleng sil lai khanin ka thinlungah hian na deuh mai hian mi ina ka chunga thil tihsual te ka ngaihdam a tul zia kha ih a rawn so but but mai a ni. Tichuanin ka naupan lai atanga ka rilru tina tute kha tikhan ka ngaihtuah chhuak a. Ka thleng zel lai chu ka dah a choka keimahin ka awm a tikhanin ka ding a, umm Pathian auin ka ding chung khan ka tawngtai a, tichuanin an hming ka lam a, kan min tihnat dan ka lam a, ka sawi a, ka ngaihdam thu kha ka puang a, Nazareth Isua Krista hmingin mal ka sawm ta a ni. Tichuanin chumi ka sawi ka tih zawh hnua ka nun han zangkhai dan chu nuam a zangkhai i hnar hlip phawi ang hi a ni mai. I in lo tih ve duh takin ka tih dan chu eng nge ni keimah hi ka hming hi LC Vanlalruati ni a, Vanlalruati chu ka Mizo hming a ni ta a, chumi hming chu kan la dawn a nge midang hming han sawi chuan in lo inngaih bel ang tih kha ka hlau deuh a, Vanlalruati khan ka rilru kha lo din a ta ni na tak khan min lo siam ta a, tichuanin i khatia ka tawngtai kha Vanlalruat chutichuan ka rilru i ti na a, i nimahsela. I Nazareth Isua Krista hmingin ka ngaidam che a, Nazareth Isua Krista hmingin mal ka sawm a che, tiin Pathian hriatpuina in ka ka in keimah a Thlarau Thianghlim awm bawk, Pathian hriatpuina bawk Isua Krista hming nen tianga ka han sawi kha i thil ho te ang khan a lang a nih chu, thil tih lantirna ah khan ho viau angin lang hmun danga ka va kal a ngai lo a, Thu a ka chhengchhi a ka tawngtai pawh kha va ngai lo, ka thleng sil lai kha dah in tikhan ka ding a tikhan ka tawngtai a ka rilru in chuan a ri in ka sawi chhuak a tikhanin khatia ho te a ka tih khanin ka ngaihdamna kha i pa mithmuh ah khanin a lo eng nge ni a sap tawngin a lo confirm a lo ti chiang a nih chu mak deuh mai chu chutia ka sawi tak hnu chuan ka sawi zo chiah kha Keimah hi ka zang, ka zang huai mai ni. Eng nge ni Awhnar hlit phawi ka tih tak ang khan khatiang ang khan ka awm a, ka hriatthiam dan chuan Pathian vanah a awm a, tin kan hnenah pawh awm reng a Pathian chu khawi hmunah pawh awm a, ih nimahsela khami ka hriatthiam dan bikah khanin Pathian kha vanah a awm ta kei hetah ka awm a, ka inkarah khan thil tam tak kha a awm a ni, sualna thlemna hrang hrang te, sual satan leh ṭhuihhruaih te thlemna te thil hrang hrang a awm a, chung piah lamah chuan Mi ina ka chunga'n thil tihsual tawh ka ngaihdam loh te kha thil ka ngaihdam loh a mihring ang te eng nge ni action a thil tih ang te leh khami boruak hrim hrim te nen khan tikhan a awm ta kha khanin pa nena kan inkar leh pa ina min biak theihna kha ih eng nge a dal a ni daltu lian tak ang khan a awm a ni hliahtu ang khan chu chu ih min tinatu te an hming lama khatia. Ka ngaihdam thu ka puan a, Nazareth Isua Krista hminga mal ka sawm tak hnu khan pakhat te te in tikhan an kal liam a, Pa nena kan inkar kha tikhan a lo kaw tlang ta a ni. Isua Krista khan kan tana a thih khan sual kan sualna zawng zawng a thihpui a, chumi avang chuanin i kan Pa pawhin Isua Krista kan rin chuan kan sualna te a ngaidam a. Nimahsela i Kristian nun hi i enge Pa, Pa in a tih, Isua Krista in a tih tur a ti zo tawh, Pa in a tih tur a ti zo tawh, kan tih ve tur kha awm a ni, kan tih ve tur chu keimahni lo intih thianghlim te miin a kan chungah thil tih sual kan ngaihdam te, keimahni theih tawpa Pathian lawm tlak ni tura lo nun ve te kha kan tih tur kha lo ni ve a nih chu. Chumi kawngah chuan chu ngaihdamna chu pawimawh em em a, Pa nena kan inkar kha chutia sualna enge ni miin a ka chungah thil tih sual ka ngaihdam tak hnu a Pa nena kan inkar tlang ta em em a, Thlarau Thianghlim chenchilhna nen Pathian aw ka hriat theih tak hnu chuan ngatinge heng hi ka lo tih vat loh le kha ka ti ta a ni. Chu chu nia tunah hianin ka rawn sawi duh chu i in lo tih ve ngei ta ka duh a ni. Lo ti ve ngei ula ka duh hle mai. I mihring nih chuan hetia ka han sawi avang hian ka fihlim a, keimah hi ka thianghlim a, ka fel ta ber a, ka tha ber tihna a ni hauh lo a nia. Nimahsela he nun hi ngaihdamna nun hi Kristian Pathian ringtu Isua hnung zuitu kan nih chuan kan tih tur kha lo ni si a. Kan tih ngei ngei tur a ni. Isua Krista leia awm lai khan a zirtirte ka tawngtai dan a zirtir a tah chuan a sawi tawh. Chu chu kan tih ngei ngei tur kha a lo ni a, tihna chang hre loin kan lo awm thin a, in lo ti thin a nih chuan a lawmawm lutuk la ti ngai lo te khan lo la lo ti ve ula. Ih eng emawni vangin kan inchhuanna chhe ve te te, kan sum, kan ro neih ve rangkachak, eng emawni kan inhmun, eng emawni chumi khami avanga mi ina ka chunga'n thil tihsual ka ngaihdam loh khan keima thlarau nun kha an chhe dawngin a awm a nih chu. Chuvang chuanin ka ina ka lo inchhuan ve a, ka lo enge ka lo intih theihpui ve na atana mi sual ka ngaihdam loh chun khan Pathian min siamtu nena kan inkar kha lo a lo tlang thei lo a ni. A hma chuan ih mi ina ka chungan thil tihsual ka ngaihdam khan ka tan a ni tih kha hre lovin ih keimah khanin mahni hmasial tak khan rilru na mahni inkhawngaihna nen chuti chuan min ti bik tih a rilru natna leh mahni inkhawngaihna rawn tel tel nen ngaihdam lohna ringawt ni lovin entir nan mai mai zan khat chu ka rilru hi mi hian an lo ti na ta em em a ni. Chu ka rilru natna vang chuan rilru na leh mittui tla khan ka lo thu ta a. Chutia ka thut lai chuan tap zawih zawih khan min siam ta a, chutah chuan mahni inkhawngaihna kha keimah khan a rawn lut leh ta a, sual hi a fing si a, thil dang hi a rawn telh zel bawk si a, chumi mahni inkhawngaihna leh rilru natna khan ngaihdam lohna kha tikhanin ih kha mite nen khan tikhan rilru nat tak khan ka awm ta, nimahsela hua hun eng nge ni hun a lo ral a, zan zanah tikhan zan a lo ni a, mut a lo hun a ka mu ta a entir nan a tuk zing a lo thawh chuan kha nizana ka natna kha a lo rei tak deuh avang khanin ka lo theihnghilh deuh titih tawh ta a ni. Tichuan zing kha ka tho a, rilru la na deuh reuh si nimahsela ih a sar huh lai a nih tawh lo vangin na lutuk tawh si lo khan ka ni kha ka hmang chhunzawm ta a, kha nizana ka chunga thil thleng kha theihnghilh si loin tikhan tlemin a lo hlat deuh tawh vangin leh a nat dan a zia deuh tawh vang khan hna dang ka thawhsan ta a. Tichuan a kar leh ah a lo nih tawh phei chuanin tikhan kha na kha zawi zawiin a lo ral zel a ni. Mahsela ngaihdam lohna kha a awm tawh a, min tinatu khan thil tha lo, a chungah thil tha lo a lo thleng ta a, khatah tak khan min tihnatna khanin ih eng nge ni min lo tihnat tawhna kha kei khan ka lo hre chhuak a, a chunga thil tha lo a thlen khanin khawngaih a tawngtaipui ai chuanin ih a chaw a nih chu. Tih a han an chhia emaw, tawngkam tha lo deuh a han sawi emaw, han rel zui emaw chu tichuan min ti a khatia tih a chunga thlen kha ka ring reng a ni, han tih te kha awl thin a ni. Ka sawi awmzia chu thil pakhat ngaihdam lohna nangmahni a awm tawh hian, keimah a awm tawh hian, kha kha Pathian hnena ka thlen vat si lo a, ka ngaihdam loh chuan keimah khan tikhan a awm a, kha khan a leh a hring a, a leh a hring a, a leh a hring zel a. Mihring ina sual tih kan han hriat thiam hi Vawi khat tihna chuan thil har tak angin a lang thin a, a vawi hnihna chuan a lo ho deuh, a vawi thumna phei chuanin ho tawh ang reng lutuk tiang khan a nih zel avang khan ngaihdam lohna te pawh hi mina ka rilru an tihna ka ngaihdam nghal vat loh chuan Pathian hnena ka thlen nghal vat loh chuan kha khan a leh a hring zel a, tikhan a tawpah chuan chatuana boralna a ni thei a, nangma tan. I ngaihdam lo atan pawh khan a ni thei a ni. Chuvang chuanin inngaihdamna hi a pawimawh em em a ni. Kolosa bung thum chang 13 ah chuan indawh tawn ula, midang laka thupawi inneih pawhin inngaidam tawn rawh u. Lalpan a ngaidam cheu ang bawk hian ngaidam ve rawh u, a ti a ni. Mathaia bungruk chang 14 han en leh ta ila, an bawhchhiatna ah mite inngaihdam chuan in Pa vana mi pawhin a ngaidam ve ang cheu, a ti leh a ni. Bible ah hian hmun tam takah min min hrilh a ni. Mi ina ka chungan thil tih chhuah ka ngaihdam chuan pa pawn a ngaidam dawn a ni. A chhan chu chuk china ka han sawi tak zana rilru natna ka tih chu a ril a ni enge ni thil ho te ang khan a lang a ni mahsela kan ngaihdam loh chuan kha khan a leh a leh a hring zel a chatuana boralna a kan kalna tur kha a ni a ni. Chuvang chuan mi in i rilrun lo tina a rilru natna tehna hi pakhat leh sawm inkarah hian dah ta ila ti hian Pakhat a nia, sawm a nia, a karah khan pahnih, pathum, pali, pakua thleng khan a awm ta. Mi in ka rilrun tinna lutuk over tawp ang kha a awm ta, a ho te a ka rilrun tinna a awm ta. Kha mi pawh kha a te lutuk awm lo leh a lian a sang lutuk awm lo khan ngaihdam hi zir ta ila, in ngaidam tawn ila, ih chuanin mite hnenah te min ngaidam rawh ka lo ti dik lo a ni tih te hi hrilh hreh lo ila. A har a ni mihring nih chuan, nimahsela chumi harsa chung chunga Pathian rinchhana Isua Krista duhzawng dah pawimawh zawka Kan va kan va tih hramna leh kan va tih tawk tawkna harsa mittui tla zawih zawih a kan va tih na te khan Pathian kha a lo ropui thin a, Setana kha a lo mualpho thin a nih chu. Chuvang chuan inngaihdam tawnna hi a pawimawh a ni. Pathian hnenah Lalpa ka sualna te min ngaidam rawh i tih ringawt kha tawk lo a nia. Chu chu lo hria ang che. Mi in i chungan thil tihsual i ngaidam si lo a nih chuan pa in a ngaidam dawn lo che. Chuvang chuan mi in i chungan thil tihsual kha ngaidam la, Pathian in a ngaidam che ni tih kha hria la, dil bawk la, nun i nun kha a fihlim dawn. Eng hunah pawh kan siamtu tawk turin kan kal thei, kan Pathian tawk turin kan kal thut thei a ni. Chuvang chuan inring reng a awm hi hun tawh a ni. Ngaihdam dil hreh lo la, mi in ngaihdam an lo an lo dil che in hmusit lo la, hmusit lo ila, mite hnenah ngaihdam dil hreh lo ila, Isua Krista hnung zuitu mi dik tak i lo ni zel ang u. Marka bung 11 chang 25 ah chuan Tawngtai tura in din hun pawhin mi chunga thupawi eng emaw in neih chuan ngaidam rawh u, in pa vana mi pawhin in bawhchhiatna te a ngaihdam ve theih nan, a ti a. Hemi chungchangah hianin mi rilru tihnat te pawh hi a lo rem hauh lo thin a, keimahah pawh hianin ih mi rilru ka tihnat a, umm. Ka tu ka eng nge ni ka thiam loh vang pawh ni lem lova ka naute han zilh hau chang te a lo awm thin a, khatah khan ka naute thiam lohna avanga an eng nge ka lo zilh hau a, an rilru ka lo tih nat pawh khanin Pathian khanin mite ti rilruna chunga amah ka biak khan ih eng nge ni kan inkarah hian dangtu hei dai dangtu awm ang mai hian keimah atang hianin ka hre thin a ni. Chuanin umm. Vawikhat phei chu keimah eng nge ni tlai khat ka nghei chawng tawngtai tur kha ka nau pakhat hi ka hau a, ka zilh hau a, a rilru kha na a ni. Tichuanin keipawh ka rilru nuam zan loh khan tikhanin ka awm a, tikhan tlaia ka han tawngtai tur kha ka tawngtai thei ta reng reng lo mai a, ka thinlungah hianin ka thinlungah hian Thlarau Thianghlim Pathian aw hianin I va phone leh la ngaihdam va dil phawt rawh tih hi ka dawng ta a. Tichuan ka va phone ta a, i a lo pick up thei bawk si lo, an tan khan zan hun tlai kha lo ni tawh bawk si, message kha ka thawn ta tawp a. Tichuanin ka thawn zo kha in inthiam lo tak chung khan tawngtai tur khan ka rawn let leh a. Ka chhingchhia ka tawngtai a mahse ka message kha a la hmu bawk si lo, ka ngaihdam dilna kha a la hmu lo a ni tih hriatna nen inthiam lohna nen khan ka mitlai kha chu Pathian ka biak pawh kha dan a dang khawp mai, ka be tlang pawh hlei thei lo a ni mahse la tuk khua lo var a, ka va phone ta vat a, ngaihdam ka va dil ta a, chutia ngaihdam ka dil tak hnu chuanin Hlim tak leh inpawh tak khan Pathian ka biak pawh khan keimah kha ih inpawh takin keimah lam atang pawh khanin Pathian kha ka dawr leh thei ta a ni. Chu chu ih eng nge ni mi rilru kan tihnat sak te umm Mizo chu kan kan eng nge ni kan rilru kan fel a kan tha a kan rilru tluang a Mi ina kan chungan thil eng nge ni, kan rilru an lo tih nat pawn kan sawi zung zung a ni, mahsela kan inngaidam ve leh mai thin a khawtlang ang te pawhin, nimahsela mi pawi han sawi mai mai te uar deuh chang te pawh a lo awm ve leh thin a, khatiang ah khan mi rilru tih nat chak te hi kan tih tur kha a lo ni lo a nih chu ringtu te tan chuan infuih tawn a, intuam dam a, in inpuih tawn tur kha kan lo ni a, intina lo tur kha kan lo ni nih chu, intina intina tawn tur kha kan lo ni lo a nih chu, khawi hmunah pawh Khawtlangah a ni emaw, kohhranah a ni emaw, social media ah a ni emaw, kan inchhungkhur a kan chenpui te an ni emaw, kan thenawm te an ni emaw, intina tawn lovin, inngaidam tawnin, rilru intina lovin ka awm tur kha kan lo ni nih chu. Mite pawh sawisel tur kan ni lo, Luka bungruk chang 37 a kan hmuh ang hian tichuan sawisel kan ni dawn si lo a, tumah thiam loh. Thiam lovah ruat mai hek suh. Tichuan, thiam loh in ni lovang. Ngaidam rawh u, tichuan ngaihdam in ni ang. Tih hian kan sharing hi khar dawn ta ila. Tumah thiam loh chantir tur kan ni lo a, mi rilru tihna chak tur kan ni lo a, mi ina kan chungan thil tihsual te ngaidam tur kan ni a, tichuan ngaihdam kan ni ve dawn a nih chu. Chutianga kan tih chuan Pathian hnenah Lalpa ka sualna min ngaidam rawh tiin a rilru nuam takin kan tawngtai ngam ang a, Pa in kan sualna ngaidam dawn a ni Pathianin eng nge ni Lal tawngtaina kan hmuh angin mi ina ka chungan thil tihsual te ka ngaidam angin kan han tih pawh khan rilru hlim sangin Lalpa nang pawhin ka sualna min ngaidam ve rawh kha kan ti thei dawn ta anih chu ngaihdamna hi Hetia a han sawi mai chuan thil harsa lutuk ang a lang si lo. A tih dawn tak takah chuan thinphu dut dut a huphurh em em a, tlawmna zawng zawng nen tlawmna zawng zawng sawmkhawm a tih kha a ngai thin a ni. Nimahsela, chumi harsat harsat hmel tak ang a lang kan han tih chiah khan a lehpek a ral lehlam kha chu A inhlat lo ania, ngaihdam dilna leh a ral lehlam kha a inhlat hauh lo ania, min lo ngaihdam phei chuan a ral lehlamah khan kan pe tek a, a hlimawm ta em em a, keimahni hi kan nuam veng veng a, chumi piah lamah chuan Pathian min siamtu, a duh dana awm tura min duhtu, awm dan tur min hriattirtu nena kan inkar kha an tlang leh phei a, kan han tawngtai leh a. Engkim mai hi a kang dawrh dawrh a, a var a var tle set set mai a ni. Chuvang chuan ngaihdamna hi a mawi a ni, ngaihdamna hi a hlu a, a ropui a, thil tih har angin a lang a, mahse har si lo. Nimahsela eng nge ni, a result hmuh theih a danglam si, kan nun ti engtu ti parvultu kha a lo ni si a. Chuvang chuan in ngaidam tawn ang u, tichuan kan pa in kan sualna te min ngaidam ve dawn si a, Lalpan. Malsawm rawh se.